Tuntung class at chuan class 12 mathematics unit 3 calculus differentiability ti kha kan endon ani asaberin ti hian jek potang fx real function a, b open interval a, b a le b inkar omse chuan hi domain a, b ti na lo ni ta ni khamia defined khalo ni ta se fx chuan c kha a le b inkar mi c kha a le b inkar mi lo ni ta ang se ta ni thì hiện cái này ta nè anh ấy chuan function fx kha differentiable at x is equal to c c à hian c to a lại b inkar mi kan ti kha a differentiable ani a differentiable ani kan ti ta eng hunang e limit x tends to c f of x minus fc divided by x minus c a exists in hey hi a exists in hey hi exists in differentiable kan ti thin ta ni heta hian kan hriat tur chu x le c te hi point ani ti hriat tur y is equal to fx kan tia hemi x ni ta ni x le c te hi chu ti ni chuan coordinate x coordinate c ting deuh lekin om don ti na ngalo ni ta ni kan hriat thiam thei nan chuan achung lampang ami hi chu fx chu nge y hemi kan se thei dan chu x, y a fx kan mang mai po c heta y a chuan f of c ni vele mai ting chi kan lo nei ta ni om si chuan hemi kan en chuan he chu y ve lo ni ta ni y ve y2 minus y1 ang ani chu he chu x2 minus x1 ang om si chuan he chu slope khalon ta ni slope of a line slope of a line limit x tends to c y2 minus y1 x2 minus x1 ang deuh nekin kaldon ni chu he chu fx minus fc divided by x minus c exists heting chi hi a exists in slope kha chuan kan class 11 na khang kan zir to derivative kan ti khan differentiable kan ti differentiability a hian differentiable kan ti hian a derivative an nei ti na ni mai chuan derivative of a function kha chu slope of tangent to the curve ani chuan hemi slope a hi derivable m chu mi chu differentiable m ti kan hriat nan chuan in a derivative kha a omem ti kan hriat nan chuan in differentiability hi kan check angai ta chu mi tur chuan slope mang hin kan endon ti na lo ni ta ni slope mang kan endon hi class 11 zirlai khan om to ma se hi kan soinon le thawanga chuan hemi b ka hian f of x minus f of c x minus c limit x tends to c hemi exist b ka hian hi lo en le tai la ta hian putting hemi b ka hian putting xi chuan c plus h angin ngai tai la xi hian c plus h angin ngai tai la chumi om se chu x minus c chu h ni don ti na lo ni ta ni x minus c chu h lo ni don heta tang kan nei thi dan chu ta tang om se chu hemi b ka hian x tends to c kan ti chuan hemi b ka hian x minus c kan la chuan hi chu tends to 0 ti na om se chuan x tends to c ti le x minus c tends to 0 ti hi nang reng chu ti ni chuan heta tang hian x minus c le h a in an miau wangin om se chuan heta tang kan nei tur chu x minus c tends to 0 implies h tends to 0 ti hi lo ni don ta ni ma se x minus c tends to 0 ti hi chu he lai mi hi c hi le lampa kan la pheya x tends to c ti hi as x tends to c h also tends to 0 x c pan chuan h 0 pan ve don ti na ngalo ni ta ni chi ti ni chuan heta mi hian kan put chin ta limit x tends to c a hian h tends to 0 f of xi chuan c plus h
minus f of c, whole thing divided by 2 xi c plus h minus c lo ni ta ni. Hemi big chu limit h tends to 0 f of c plus h minus f of c divided by h lo ni don ta ni. Chuan hemi manga kan cho hian eta atopa hemi kan formula nei hi limit h tends to 0 f of c plus h minus f of c divided by h hi right hand derivative at x is equal to c kan ti cholong ta ni right hand derivative lo ni ta ni chuan chu tiang che chuan xi a hian c minus h mang ve thung te la xi a c minus h mang te la ni chuan nei chu x minus c chu minus h a equal don ta a ni chuan angai ang bok khan ta tang hian x tends to c omzi chu x minus c tends to 0 tina mase x minus c chu minus h ne in ang minus h hian tends to 0 tina lo ni ve don thung tina ni chu x tends to c implies minus h hian tends to 0 ni chuan negative term kan da bo pon h tends to 0 tin kan lo ni tho ta ni x aya c minus h kan man ve thung in chu ti ni chuan as x tends to c, h also tends to 0. Lo ni ta ni. Chu tin chuan heta tang kan nei ve thung chu limit h tends to 0 f of c minus h. X aya c minus h kan manga f of c. C hi chu thak ngai lawa x c kan thak ngai kha. X om na tram hi kan thak ngai. H tram kan thak vek. Chuan ta x po hi c minus h in kan thlaka c minus h minus c hele en cancel vele ni chu limit h tends to 0 f of c minus h minus f of c whole thing divided by minus h hei kan lo nei ta ni x aya c minus h kan nei in hei kan lo nei ta ni hei hi left hand derivative at x is equal to c kan ti ta ni left hand derivative at x is equal to c right hand derivative at x is equal to c hemi te pani hi a in equal hian hemi te pani hi a in equal che hian differentiable kan ti chulo ni ta ni real function fx is said to be differentiable at x is equal to a hian point a hian a differentiable ni eng huda nge tuna han kan ti zau chia right hand derivative le left hand derivative ain an hian differentiable ting kan lo ni ta ni right hand derivative le left hand derivative ain anin differentiable ti kan nei lawin ang lo ta se ain an lo chuan this implies fx is not differentiable. Fx is differentiable lo tina lo ni ta ni. Amsi chuan question a enter nan f of x is equal to x cube at x is equal to 3 ti ate hian lo check ta angila. Chuan right hand derivative kan chok anga ni chin kan formula mang khan right hand derivative kan chok anga left hand derivative kan chok bok anga a value chok in an chuan differentiable at x is equal to 3 kan ti mayang. A value chok in an lo chuan is not differentiable at x is equal to 3 differentiable lo. Tiang khan kan nei don tina lo ni ta ni chuan hetia a differentiable ni chuan derivative anei tina lo ni ta ni derivative anei ti na kha lo ni ta a ni china class 11 zilai po kan nei to ka ti kha kan soi le lokang geometrical significance kha derivative geometrical significance of derivative ta hian let y is equal to fx be a continuous function khalo ni ta ang se alem hi ti hian siam chinang
hian graph kan plot ta fail hian siang helai point thi p ni ta se helai point thi q ni ta se fx manga graph kan siam khan heti hi ron chuak tina ani chu chon hemi point thi p ni ta se hemi point thi q lo ni ta se chuti ani chuan pi hian enter nan p point thi a comma a ni to chuan hei chu p chu x comma fx ang achan chu x comma y ang kan ti kha chuma chuan fx a chuan hi x ve ni chuan hi a ni to chuan f of a ni don tina khalo ni mai ta ni chu tiang bokin q a hian asang chho to pi in x lampang po tam chuma chuan q chu a plus some number engemo number dang bel khalo ni ta ang se ani chuan f of hei po ni chin kan yang bokin a plus h cha aron changdon tina lo nu ta ni hi p le q coordinate te chu ting hian kan lo zik ta ni ti hian lo ni ta ang se apan hi hian kan join chinang p le q hi kan join ta pq hi kan join ta ani chuan slope of pq chu nge slope of pq hei hi curve anga hetia kuala hian point pani chi curve kha point pani chi ta cha ain kara hetia line kala hi pq hi code kan ti khalo ni ta ni slope of code pq te in ti deu kheranga thena chuan pq slope chu enge slope formula chu y2 minus y1 divided by x2 minus x1 ang khalo ni ta ni ma se ta chuan y2 ai ang kan nei hei hi y khalo ni ta ni y2 y1 ai chuan hei kan nei bok x2 ai hei kan nei x1 ai hei kan nei bok chuti ni chuan y2 minus y1 ni chuan y2 ai chuan f of a plus h minus y1 chinge f of a x2 ai chuan a plus h minus a lo ni ta ni y2 minus y1 divided by x2 minus x1 ti kha chu class 11 zirla ya slope khan class 11 khan ne hlei lu in zir to ni chu wan chuan kha chu in la hre turanga yang slope formula kha chuan hei hi om se chuan f of a plus h minus f of a all thing divided by h lo ni ta ni a le a in cancel ta chuan yan kan en le china as q approaches p q hian p hi ron pan ta se p hian q hian p hi ron nai set ta se q hi ta rong kal chuan ti hian line hi tian rong kal don ta rong kal chuan ti hian ai nai tial don om se chuan ti hian helai slope kala hi code kala hi ti hian p hi q hian p hi ron nai chuan ti hian rong kal tial anga ti hian rong kal zel anga helai point ta phei chun helai hian q om ta se chun in nai to don lu tu p nen hian ti hian tian rong kal zel ta helai phei chuan ti hian hei ai si deuh tho to line po hi join tai la ai si deuh tho to ang chuan heti hian kan nei don tina lo ni ta ni om se chuan he mi te pan hi q hian p ron pan tur chuan enge ngai a le a plus h in kar dang lam na siam tu chu h hi ni ta ni h atet po le h atet po le h hian 0 a nai po le a plus h hian a nai don tina lo ni ta ni chu ti chi chuan q hian p hi nai po le q hian p hi nai po chuan q hian p hi nai tur chuan h heta h 0 nai ve lo ngai ta ni 0 a nai ve lo ngai ta ni ai car distance siam tu kan ti kha q hian p hi nai tur chuan ai car distance siam tu chu hemi h nia hemi h hian 0 nai tial ngai 0 ni thakuna be chuan p le q chu ain ang to don tina lo ni ta ni ti khang ka lo ni ta chu ti ni chuan aron nai tial chuan hemi line a po he tian ron kalanga atopa phei chuan ti hian ron kal don ta ni
ta hian p point ta hian tian tangent tangin a rong kal thei hial don tina lo ni chu ho heta slope he tian lai code kala hi he tian a rong kal thatial tiala atopa chuan heta p point vela hian tian rong kal to ta ni chuti ni chuan he tiang lai kala hi chu point pakhat chawa ta chang vel lo ni to chuan chuan he chu tangent ta lo ni to ta ni ho curve reng mun khata curve reng mun khata touch to ha tangent ti kan nei kha chu class 10 class 9 zir lai vela kan nei to a chuan chuan tangent tangent to the curve at p tina lo ni don ta ni chu he tiang lai kal phei chu helaya line kal phei hi tangent to the curve at p tina lo ni don ta ni ta hian q in p na in h in 0 na ya chuti ni chuan he ta hian kan la chinang limit h tends to 0 h in 0 na ta se f of a plus h minus f of a divided by h is equal to h chu enge lo ni ta ang a plus h minus f of a h in 0 na chuan atira a pq pq kala khani ta ni pq kala kha pq slope khani ta ni ma se q hian tian ron nai tial awang ti hian rong kal to tian rong kal to wangin ti lai chu tangent at p to mang tangent to the curve at p alo equal don tin alo ni ta ni tangent ta ti lai chu slope of tangent ta ni slope of tangent kan bo thi te deuh na ka chuan chu in emi chin hi ziak mayang slope of tangent at p ti lo ni ta ni chuan derivative chu kan sei thei dan tur chuan derivative chu slope of tangent to the curve tin kan sei thei don ta ni fx is equal to a derivative of fx to slope of tangent to the curve slope kha lo ni ta ni fx is equal to point a khan ani lo pon tu na point a ka chu e kan nei a comma f of a kha lo ni ta ni ka ti lai point ta tangent kha lo ni ta ni chuan derivative kan ti hian slope kan sei na kha ni ti kha derivative at a point kan ti re chuan slope kami point ta a slope kan sei na zel kha lo ni ta ni tuna chuan question kan en le chinang question a hian petai la fx is equal to x cubed at x is equal to nge kan manang 3 ti ta ila ta hian differentiable ti chok don ta la differentiable ti kan chok don chuan nge kan man ngai right hand derivative left hand derivative at x is equal to 3 kami te kha ain ananga I don tin lo ni ta ni heta hian ta hian x is equal to 3 ni vai ta hian du man lo tur 3 ron man me tur hetam question mi hi kha ani lo pui ron man kha tin kha all 3 na question kha en uluk tur ni chuan solution a chuan right hand derivative kan en chinang right hand derivative a chuan enge kan formula a anga ngai chin potang a anga ngai chin teila kan formula chuan limit h tends to 0 nia f of a plus h minus f of a whole thing divided by h tiang kan lo nei ta ni ma se kan question a hian hi a ni lovin 3 ani 3 ni wangin eta a hi 3 in can replace don dina lo ta ni 3 in hian 3 kan replace ta 3 kan replace ta ni chuti ni chuan nge lo ni to ang 3 plus h f of 3 plus h ni chuan 3 plus h whole thing cube lo ni don tin lo ta ni
limit h tends to 0 3 plus h whole thing cube minus f of 3 3 cube pani don tina 3 cube divided by h so buổi thak đâu chứ class 12 zinga whole thing cube formula sa lo kanom thin chuan whole thing cube formula kan se lo wangin hemi hi cho zui wang ngai na kan se silo h ya 0 kan puta ti chuan hi chu 3 cube angin rong kala 3 cube minus 3 cube achunga 0 chu angin chu man chu na pumpui kan ti 0 ver nga thi he ti chi hi ron ti lo tu ni formula kan se lo pon tinge he hi ti thei dang kha whole thing cube re chu a plus b whole thing cube chu a plus b into a plus b whole thing square ni draw a plus b into a plus b whole thing square hey chu a plus b into a square plus 2ab plus b square ni chun hei kan cho full chuan tiang kan nei ta ni a cube plus b cube plus 3a square b plus 3ab square ti hian a plus b whole thing cube formula tiang kan nei mai chuma chun kan thiam lo he tiang chi kan hre lo ani pon cái tiếng mang expand na chang hi set mai tur ani chuan chutini chuan heta hian enge kan nei ta kang limit h tends to 0 3 plus h whole thing cube chu hemi formula mang chuan a cube ani chuan 3 cube plus b cube chu h cube plus 3a square 3a square b 3a square b 3a square b ni chuan a square I chuan 3 square 3 ne multiply in 27 h plus 3ab square 3ab square ni chuan 3 le hemi hi kan multiply nga hemi square ne ni chuan 9h square lo ni don ta ni chuan minus 3 square to 27 whole thing divided by h kalau nei ta sitini chuan 3 cube he po 3 cube thau 27 hele he hin ang 27 ve ein ang ani chuan achunga common kan la thei achunga h common wangin hi chu h square plus 27 plus 9h h square heta chuan 27 chi chung to heta chuan 9h chi chung to h ti komona h in cancel ta chutini chuan emi limit pumpuina equal to chu h ai 0 ni chuan hi chu 27 hi chok don tina lo ni ta ni 27 ni chuan right hand hian 27 kan nei ta right hand derivative of 27 kan nei tina lo ni ta ni left hand derivative kan n ve le ang left hand derivative kan formula ve tung chuan ei kara minus ti hian om ve thunga 3 minus h ni anu hi negative ni bok chuan 3 minus h apo hian hemi whole thing cube phi ni me don 3 minus h whole thing cube hi limit kan la a limit h tends to 0 3 minus h whole thing cube le h chu 3 cube divided by minus 3 h chu limit h tends to 0 3 minus h whole thing cube 3 minus h whole thing cube chu ni chirami ang thau khanin a formula mangin kan ena ta chuan a minus b whole thing cube formula chu a cube minus plus ang insiak vek potang chuan ei kan soi tle do ni a cube plus b cube plus 3a square b plus 3ab square hi plus formula khani ta ni plus formula mase minus ni ve thung chuan b hi negative ni wangin b hi a power odd number ho song hi negative na b power ta hian odd number nia chuwan chuan negative b power ta hian odd number nia ta hian negative kan mangdok thei tina lo ni ta ni ta chuan square ni wangin positive chuti ni chuan nei chu a cube by chuan 3 cube by chu 27 minus b cube by chuan h cube chuan hi kan nei le minus 3a square b 3a square b ni chim yang bokhan
a square to 3 square 9 9 le 3 to 27 8 minus 27 8 plus 3ab square 3 le ai a chuan ai chuan 3 kan nei chuan chuan 3 le 3 multiply in 9 bi a 8 ni wangin 8 square minus 3 cube to minus 27 all thing divided by minus 8 so ni tani hele ni cancel vele ta limit h tends to 0 achunga hian enge minus 8 kan ti common the minus 8 kan ti common a minus 8 sa common chun he chu 8 square plus 27 minus 9h whole thing divided by minus 8 minus 8 se minus 8 in cancel a ti hian kan lo nei ta ni chu ti ni chon heta tanga kan nei tur chu 8 stram om lo na 27 a oma chuan chuan ta hian 27 hi kan lo nei ta ni 11 derivative fa 27 kan nei bok 11 derivative fa 27 kan nei a right hand derivative fa 27 kan nei chu mem se chu therefore right hand derivative is equal to left hand derivative chu chuan equal to 27 equal ta ni so fx is equal to x cubed is differentiable at x is equal to 3 x is equal to 3 a khan a differentiable ti na khalo ni ta ni khatiang khan question a khan chi sang kha arong kalanga no question a chi sang a om thei right hand le left hand kha condition zel ngai don ta ni chuan ni chin miang bok khanin kan thre tur chu f of antinan a plus a changchia antinan function hi fx a ya chuan x minus 2 le x telon ta se chu x less than 2 le x greater than or equal to 2 tiang telon ta se f of 2 plus 8 changchi kan nei chuan 2 plus 8 changchi kan nei chuan 2i tam na ni wangin hei hi man tur ti na lo ni don ta ni f of 2 minus 8 changchi kan nei chuan 2i ha tlem na ni wangin enge man tur 2i tlem na chu hei hi tro chuan hei hi ti hian kan mangang chun f of 2 top te en don ta angila f of 2 top kan en don chun heta hian or equal to hi a tel chuan hei kan manangai f of 2i chuan 2 ni mai ti khan he ting chi question hi om boka chuan question kha in textbook a han chi sang a oma nangmanin lo try ngai ti thei vek tur ngai la hei song hi tun truma ang class nei thei ni se is a vai en lok pui ka bai se